Awle mipuite in inpekna a zarah Zion Ministry rawngbawlna kal zela thil pek lo tling khawm te in malsawmna lo luang lut te ah hei mamawh zual te ah hian sem darh a ni a tihianin harsa zual bik em em mi ta kan hmuh ngei te an nih avangin kan han sem chhuak a pathum pali vel chu thla kan la lo a tuna mi kan rawn tih lan a hi heti hi a ni rih a ah kan hmuh ang tawk tawk kha tikhan kan han sem zai a ni a hei hi khawngaih a min lo en sak a min lo thlir sak ve turin he rawngbawlna hi ah a der a lem a ni lo a kan phak ang tawk tawkin bul kan han tan ve a ni a chuvang chuan zofa te pawhin Kan u leh naute pawhin min tawngtai pui hi kan ngai tak zet a, tluang taka hma kan lak a, tha taka kan kal chho zel theihna turin in duhsakna leh in mi tawngtai puina Zion Ministry te chuanin kan rawn ngen tak zet a ni. Pathianin malsawmin venghim zel cheu rawh se tih hi kan malsawmna che u a ni e. A let tam takin Lalpan tanpui cheu rawh se kan lawm e. Ministry hian kan in enkawl atan pawisa thahnem tak min rawn pe a, an chungah ka lawm em em a, hei an enkawl a tam takin malsawm rawh se ka lawm e. Aw hei Zaiawm Ministry tunah kan Pathian ina he leilunga a lo din thar Lalnu Estheri hmangin hei naute hi heti hi a ni a, aw nu leh pa ni sengin A nute ni se, hei heti hian ni tawh si avang hianin a piin a enkawl tawp a ni ti hian an lei nat awm em em a, an khawngaih awm a ni. Chuvangin a diaper man tur te, a bawng hnute te pawh ni silangin nu nu te hnute pawh chang hman lovin ti hian bawng hnute in chawmin enkawl sei den a ni, an lei nat awm a ni. Mutu ten intawngtai puina kan han ngen nghal bawk a ni e. Tunah thil pek a hlan ah khan Khami hmang khan naute pawhin tam leh hrialna lo chang ngei turin duhsakna sang ber Zaiawm Medicine kan hlan bawk e, kan lawm e. Hei kan nu damlohna in amah a tuam bakah naupang a enkawl te nen pawh ni se tunlai hri lakah hei an him bik lo a, tunah Zaiawm Ministry Rawngbawlna chuan tunah a tangka sawm neih chhun a hlan a ni a. Hei Zaiawm Ministry in kan pi hi hei khum patin hun rei tawk taka hun leh ni a lo hmang a, a fa te nen tunlai hri hi an kai nasa em em a ni. Tunah hian damna an chan theihna turin Zaiawm Ministry in a neih ang ang tangka sum leh pai a hlan mek a ni a, hemi hmang hian an chhungkua hi an khai ding ngei anga damna thar an chang anga an harsatna zawnah pawh ni se kan Pathian kan Pa thil tih theihna an chang chho zel ang tih hi kan ring tlat bawk a ni. Khati zawng kha tun tuma nangmahni mipuite mi inphalte in inpekna a zara kan sem chhuah thei te an ni a. Nangmahni avang liau liauin mi harsa te mang ang tak tak te hei hi chhawmdawlna hna min thawhsak a hi ropui kan tiin Pathian malsawmna pawh lo chang thar zel turin petute i Pathian malsawmna kan hlan cheu a. He Zion Ministry rawngbawlna hi keimahni mai chuan a hlawhtling thei lo a, a tawtawrawl leh a bawm ruak mai kan nih avangin mipuite in inpekna avang zawkin he rawngbawlna hi a hlawhtling thei chauh a ni tih min hriatsak zel ula, min tawngtai puina pawh kan mamawh tak zet a ni. Sawichhiatna te, elrelna te khatiang karah pawh khan i Lalpan min hruai zel a. He inthilpek ropui tak hmang hianin he Pathian bawma lo tla hi mite tan damna ei leh bar an lo hmuhna a nih avangin petute inchungah kan lawm tak zet a. Zion Ministry hmingin mi malsawmna kan hlan mawlh mawlh che u ni tih kha kan la rawn sawi duh a ni. In zavaia chungah Zion Ministry in lawmthu kan sawi tak zet a ni. Kan lawm em em e.